eminent mai chana ti thlir tu zong te chibai kan bo ka che utun chuma hian mizo ten ro kan nei zinga mi kan ti te ang mal somna kan don zinga mi UPSC exam a po mizo India rama topar ni thei chu mai ni lo no pangte ni chunga mizo medium atanga chhuak ni si national scholarship ina achom kan ti ange chu tiang ang nei thei khopa vo in ni ading chhuak pulal re mangen te le pisai nu ni sai lo fa pa Dr. Lalbiak mo engen te kopna hun kan nei dona ama hi mizo te zinga architect hlotling ber kan nei pola mi ani a chumi pia a chuan a in man na te vo in ni a hian tam tak soisen lo po omani chu ta chang chuan in lo ngai thla ka changin enge ama a hian pathian na tho te I hlok na kan chhar tur te I ngun takya lo ngai thla in mal som na in chan hi kan du tak meu mewa buai chungin a hun chep tak kara hun tha min pe hi rom thu kan soi ngal ni sira chibai pu bm chibai ule kan lom hle mai hun tha min pe a ke po kan law me han eng lo hal ta top mela vo in ni a hian I hlo tlin na than vo in ni a ti hian LB Associates consultancy firm te in neya chu mai ni lo win school te in han dina khatiang chho zong a khan I hlotlin na chana hian enge ni bera ishat hlotlin na chan choi do ni le na soi tur tam taka omanga ama ro chu a hlom lian deuh thil pathoma chon ama sabera chon pathian wang liao ani a adu te chu a choi sanga du te chu pot niam le thina pathian mal som na kan dong ani a tin a dot le a chuan kanu le ka pa tong trai na le an tho rim na an tho an tumru na ra anin ka khria tin a pathum na chuan ke ma hian ne ka tum ve boka kan hrat lak ve a kan na tho ra te po ti la pathian le kanu le pa te nu a chuan ke ma po hen contribution chu engama chen chu kan nei chuan ka khria khalai tak kha hi nu le pa te poi mo zia chu iron soi alom om ka tia nu le pa te hian tong trai na tala kan lo support na ra pu bi ema po kan han muta mizo medium chhuak in ni ta a masevo in ni a mizo rama kan han mu che a he in le lo eng kim enge settled organized thapin I nei ta ni hetiang ti tur hianin izir lai te kan han ngai to a enge ama saber ni tur khatiang ang scholarship national in enge he mizoram mai ni lo mizoram sarkar mai ni lo khatiang central chom ni theite in han chowa I thiam thei ve shima inun hi atluang ve shim big emni ne soi tur tam khop maya kan chor chuana chu ne re thei takin helaya mizo medium ma kan kal chowa tunang din muni kan thlengang te hi kan ring big lova kan ngai tu na thleng chi lova ama ro chu I kapa kha ruala ot khop maya phaya te a khan pa in an ma ni choma kal thei kan ni lo wangin engtin nge kal thei da no mem ati azot na sa thina chulai chuan national residential scholarship in approved ngeni school ti oma India rama khatila khan no pang promising deuh le thiam thei ni an ngai kha exam te pe in khatiang khan an chom thina chu tiang scheme chulo om hlo maya ama ro chu kan hun ma khan an lo exam ve to thina tling an om lova ka paina wa ngai event po hian ngai event du su mizo tan chuan hei tlin pha na ni love an ti hiala ama ro chu wani thla takin kan tling ve kan ti tum hian keile pi tuna chuan lalrin ki me fa nai an ti pulal biak tlong khiang te IS hemi nupui nen hian go ti kan zui ka zama kan tling ve hlawa tin kan nu a hian klema zong kling an oma a nuai ro chuan a scheme hin khar ta chuan school tra senate man sa te Delhi public school ate kan zirna sen so zong hi central sarkar tumin kan zir chhota ni chuan engtin nge le khai zir thin khatiang ang ni tur khan ila no pangdon sia chu mizo te pon mer kan la mer shiat mangdon mi alawa hun lai kan izirna sa shimem nang ma hi lekha hi zirna sa tak chu ka ni ka inti chi alawa amar chu regular takin ka zira tin ne kan architecture kan zir lai phe hian chon zana hen dar kar thum atang dar kar ngai kan mudan tlang puya ne
azir chu kan zir ve viawa tun lai din mun ngai to chuan amaro chu ka van ne ne mem chu lekha kan chiar hian voi khat ka chiar hi ka chiar non vak lo ka khengal deuh maya chu ka van ne na ania amaro chu kha ale lampang hi om ve thowa engemaw pal kan lo chiar ti sual pal om khan chuan kha karil rohen om ve reng thunga chuan lekha ka zir hian voi khat ka chiar chuak thok ka chu ani tlang bui chu tiang chuanin i unau dang ten ni em kan inang chialawa ne kan unau te po an mani to ka chona pangai an ni maya kan te ber he chu kan ti sual dewa no pangte in lekha zira metric te po pass ma se no panglu tu ka pol sang ni hi akum top azir top thengina struggle a tha wakin ka khelo nang ba a kha chuan ti khan no pangte khan i bol ni kha in bo ka na i kum rwal pui te ai khan i no pang fal te em sia 1 in a million ti zinga mi hi chu in ni ve shima ti chu kan soi du a ani le hetiang hian tuna law firm consultancy firm te i lo din ta a chu ba ka chuan i school in din te kha i in din te kan lo sha hemi ba ka hian nang mani chung ko ang hian enge thil dang ti te in nei thil dang ti hi kan nei lutuk lova nia hei consultancy kan han ti a farm tu kan han nei a ma se hetianga kan han nei ta ka hian chuan pathian mal som na zara building ami real estate kan han ti hi kan sum don na chu ni chelo ma se kan nei ve ta nual mai ni i helaya ki mani venga tinge po hian building pangai tak tak pali lai mai te kan nei a tin aizol mundanga te po a building le ram te hi kan tum vak lo hian kan ron kan nei ve nuala heng te hi le lama chuanin ne kan asset poimo takani aba ka chuan kan ei zonna chuan me construction le consultancy le school hi ani deuh maya tin school po hi ei zonna in kan ngai chi alawa rong bol na angin mi har sa ten school than din ve theinan ama le main tum chop thei chuan tia ti kan ni tuna hen ke ma ni building engkim in tuam hlomin kan din chho ve to ani aro pui hle me khang te kha mi te chuanin mi tam zok che chuan hei profession angin i ezon nan tak tak an han ti anang ni chuan midang te tran pui na turin in lo luang chho le dai maya khang te kha aro puya ani le architect ni hi itum shim em ni engwanga architect lo ni nge ni ne architect ni hi tun ma chuan ne zep thu cheng lawa pastor ni ka tum zok ma hi ni dewa amar juk lekha kan anjir choba Paul kuwa kani St. Edmund School ka omlai khan Paul kuwa tangkhan architect ni tum na hi ril ro hian engani unconsciously hian alo lian em maya architect hian enge an tia enge an din hun ti po kha chiang takin khatila khan kan la khemang lawani amaro chu ICSC kan Jova Delhi Public School kan chukla chura chuan architect zir tur hian pre engineering kanin la chuan kanin bua sai chowa chuan in ne khalam panga kha pathian in min hruaina lamaniang thil dang hi karil ro om mi alawa UPSC le Central Service All India Service ti te po hi minan sai mu vena kha khan karil ro hi alu awak lawani chu ta po chuan in han exam la khatyang anga i architect ta po joint entrance po India rampuma pakhatna innya mizo to parni na hi kan nei meu lowang ati soi lain nang chu in ron ni letlat mai si ha mi big hi chu ini ti hi in pomem ka hello le ama khop maya hemi architecture entrance kan exam don hian khatila khan UPSC board sai hinia chuan exam tur khan Delhi ka chukla puke silal vunga kan IFS masate an bula khan ka oma an ina tangin ka va exam ani chuan ka ho hi kalung oi lo lutoka pidari hian biak mo nga tinge ivahlim lo ve tia ka chana kha kala kherenga kapia ol lutuk khatiang ang te khachu I entrance exam I omzian nei lo reng hi ka tiani ma se pidari khan oli tv ka then khatta chon ol lo mai thesin chu wang chonin lung oi takin omro atia chuan kanwa result chhuwa ka kanwa kalani kan thian pa ne khan lo omlat lata result ka mu ma hian kan mel riat then khat khan min lo lom puya ti khan ti tha hle mai an tia kan ve en khan ya chung bra hen ka ming khalo omani
chu ti lai chuan hei pusi eng liana tuna chun ram hluna oma an ina tanga I phei kan yani kan guardian ten dia pu eng a phei chuan moya mizo fa hi to parten ni em lawanga I musuala ni lo mo hi lo tia chu tiang vel chu ni a tin ne a hun lai khan le tun angin media te chaklem lawa kan puangzar thran pa lo boka amaro chu khatila kan chief minister brigadier ti sai lo khan a lo hriat khan lom em maya lekha te miron thona delhi local hian miron muro se atia ka ba mu ati khan thattakin min lo dong songa ka kalom khome chunga po an lom I inun thi angai nom ve shim katia ani le helaya nangma ni chungkwa in fact te nangma ni po ti hang kan han muta cheu ni Mizoram a mizo te chu kan lo tlem ta a I kan in chui zung ta nangma ni chu kan han shem ei ta chumi pi a chuan fa pali duam tak an ne ya an fa te la hi MA thwawan nia a upaber phei chu enge triple master degree holder an nia khatiang khan in fa te pali mi pa pani me che pani in nei ta a mi hei inveng he bung ko na an oma bung kon ai zola omin ni ta a an fel an fa te po ti hi ani le zel ta ni I chen kha chu chung kolam thataka enkol te khan thatakin an enkol ta rongbol na lamakal khan thatakin rongbol na lelam an hlam chha ta ezon na lamakarin thatakin ezon na an hlotlin lai khan enge mo fel lo hi om china nangni chu ti hian kan han ena hey well balanced khami kha ani ti hi achiang ta a engtin nge helaya hian in fa te in enkol helai zong a hian inupui hi a role hi a ro pui hle in ka sia a nupui fel tak inei ti hi achiang ani chuta chuanin innu atangin engtin nge mizong meichhia te hian kan pasal te na tho backup na a emo fa te enkol na a hian innu ti zirtur min ko mu te a ne kan fa te ne mi ta tluk lo ma sela ke ni ta chon ro pui khop maya ne kan nu hi vanal diki ni a ma diki tin kan ko thina sinot noe thok ania amaro chu ne ngai dan fel takhi ka neya nupui ka nei ni chuan pasal fanau en kol tur hian na thok lo sela housewife ni in pasal fanau te en kol ro se ti kha karil ru ania kan in neya kan in nei zo hian bana kan wa thelu top maya an ho tu te pon ngati em nge ni nau te pon la pai lawa changchian ma te chu la thok sen te ma sela ni kan thok zui ta chi lawa kan nu hi ne pathian ring tlat mi tong trai mi hi ni tin aril rut luang em kan fa te hlotlin na hian he ta kan fa te an pi le pu kan u le pa te ba ka hen kan nu hi amo phur tu bernin kan ria tin chumi pi alama chuan wani thla do main kum thum hei kan fate te kum thum an ni atanga kum som set an ni thlang hian delhi a chung koin kan oma khulai chuan engkim han chuak ve maila activity aizol le Mizoram angina tamwak lova chung kwa khan hun kan nei thani chu chon min zir tir thui khop maya tin he kan fa te bi ka chuan anu hian chung kwa kan om ho lai chuan an school kal don an chua don reng hian tong trai nei na thla veka tin tong trai dan an thiam ma tangin tong trai a zir tira ni tin bible chang han zir tira ka tianga in zir tir chho kha kan ni I kha khan an nun thi hruai thuin ka ria tin kan zir tira hian ro pui tak mi ai sang ni tur hian kan zir tir han lawa amaro chu an thil tia pianga ti tak zeta ti a thei top chua turin kan in zir tira puitling tur hian kan in zir tira ni iti te ang tu te mo va er mo zong tur hian kan in tivak lawa an ma ni na an ma ni thil tia pianga ai ro chon pathian thre chunga thei top chua tura kan ti na khami chhozel kha anin ka ria tun tin huna jon kan lom ri khop mai alom khami a basic kha in lo man mani chu tero I pathian puta hlan an no pantet lai tanga tuna next gen te pon an han thupui prevention is better than care no pang chu akal na om ko nga in lo zir tira chu mi chumal som da in dong ti po changa en lawa khan han let le lok ta ila tun lain Mizoram a hian in tha te kan du ta ni mitam tak chuan ma ni nei to ka liam hei atam jok te chuan in sarkar na thok te po han ti taila loan te an ti ta lo thei lo ta
chu mi pe a hei ma ni nei tok a liama in sak du na ril ru te hi atam ni te hian alanga helai a hian enge him berang engtia nangma experience atangin enge tha helai ni soi tur tam khop maya mi mal te po ania ko khran te poi kan bang chung lovin ka ria kan phak ba khi kan ban na sign ka ria ente ko khran ati taila pathian khong ena zara hian zoram dung lewang a hian biak in za do ni kan ruam man to ani atam zo khi chuan kan phak lo kan zo lo lo nena min dil rit em hi kan sade upakin ka ria hun tam saka chuan kan na tho ma ni sela kan ka soi puya ama ro chu kan ngai dan hi thla ka har khop maya tin mi mala te ponia kan phak lo deu kan zo tok ai lian thret in chena te po ni thong ka ria tin lir theile thil danga te po helai ta khe chu amizo kan mentality siam that ngai lai ning ka ria in sak chung chang a phei chuan kan han sa kan zo le thlei theilawa nge ni bung rem rum chumbung te wa a omrang mai te po hi in mu tu hi tam lu to ka hela hian chuan in nge ni anol pui hian in zir tur kan nga in ka ria lo bom i kha biak in te kha in ron soi zo ta i in lawa helaya nangma ni architect nangma architect laina i mizorama in na tho langsar zual nangma hei satisfying deu hei a omve hin na tho rawa ko khatiang angkha i soi sen lo ani ta min han share te a ne satisfying deu han te chuan ka project pa saber hi khi Aizawl Theological College ania sans ko somriat pariat khan ni kan plan tana tin chu tilai chon tlero te kan nia sinotina ATC building committee adina te khan kan tel ve ni ting ni mol pholo khan ting pastor te le kan rolu te khan min lo dom chuak ve a kan building saka khi rin pakhat sans ko som ko pali khan kan honga tun thleng khian repair po ngai lem lo akha to ka rong noi thar ringot khian pangai ta khian alo mani hei kum som thum ma nai ve to a khing te khi alom mom ka tin nimin maya khan kan kalna kan nau pakhathian a soya so puzai rema building kan ti zonet office pheiso so kan design ba ka asak te so kan sak ve kania chu po chu som ko pani ko thum chho vel khania tu thleng son ro pui tak ni lo ma sela a design te po la hlui chuang lo han en maya pangai tak so ala ni reng maya hei henga te ni thil te vu lem lo hi a dai re ni hi ti the ka ril ro chon om mai maya tin tu na hian pathian mal somna wanga kan thil don kan han telna ei sinot hall lian te kan tia Reverend Williams Hall tur hi kan ruwa mana sinotina pom vek to a amaro chu hripuya wangin kan la tran lova heng te po hi alian khop mai Mizoram a chon in lian pol vertur at estimate a po nuai sing khadon mante tunai hen kan khoi meka tin chu aya lian deuh mai kan telna ro pui angreng deuh mai public apo kan la puan zar chi alo chu hey Mizoram State Cancer Super Speciality engani Cancer Hospital and Research Center hi zemo bo ka san sak kan tumani chu Japan sarkarin jaika kaltlangin aron fandona tuna hian a fante po approval an pevek to a chung phe chu nuai singa chuang manania lian em maya chung ate chon Japan lamzo khian in consultant atan min ron ruai ve a local consultant India rama hian team thum kan oma pakhat chu Bangalore based le Delhi based le Aizawl ke ni kan nia chung te chei tukin in local ma te po kan meeting kan ne kar din hian lo thei lo in voi ni meeting kan ne ya kumin le na kum chung zong hi chu in bo saina tan kan manganga sang ni som ni pathum hian saktan kan tum chawa chung ate chu kan han tel theya a ro pui kan tia kalom khop mai aro pui hle mai te ro i nangni hi chu in zuar pon ni lawa ti hian hei pathian mal som na ti khan hei no tho seng lo in mu ni dik tak chuan chu milai a tak chuan e tling tura i thalai te hian engpo i entrepreneurship lama emo khatiang anga hankal du te po lo ni ta se e ting tur hian enge poi mo ber ni chu zona poi mo khop maya e
pakhat na chuan ne pathian ani lo thei lawa le ke ma ni thorim na te tumru na te poimo a amo chu chumi piala ma chuan a Mizoram ti tela nol puya ka mu dana chuan kan education system hi ni pakhatin ka hria e thiam na tak tak ai ma in ni na hi thui ta ki kan ngai sang han tila i tong moi lo ni lo sela e kan zir dan a po hian thiam na tak tak min pe mang lova nge ni na min pe tun lai tong kama phei chuan a ni na sang tak tak chhor tlak lo ti ta po hi kan han sei ri ta zau zawa hetiang hi om theya kan zir na kal phung hi siam thathi ngain ka hria tin chhor tlak tur her hian chuan ne a ran pa a tu te mo enge an ni ti lapang ai ma in e an thiam na an theina a kanin te hi ngain ka hria e chumi tur chuanin a bul pui pakhat ani a tin chumi piala ma chuan keima ani hian a thiam na tak tak theina tak tak nei tura a kan thorim angaya tin pathian hriat na te lo chuan kha kha ya thei tak tak lo hian ka hria bula chuan pathian ani le fo thin aro pui bm kan lom lutuk khami kha apoi mo lutuk thalai te e tling tur chuan tuna athu soi kha i bai ha tangai chu chu nun pui po angai kan lom tak zet ani le mo central yma ate khan kan lo sha kan la no pangania central yma pu biang mo ya ti kha chu kan la no pan deu lai hang kan sha kan thin ta ni no pang te in iluta i le khazir lai khan khatiang angkha KGP ti te i YMA ti te khatiang angkha i in mang vak manin arin om lo ta ni ma se i ron zir zo ta a ti khan i pol hei soi sen lo ni mon khalaya khan efficient le changkai productive de wini om ta thung ta ni khalai khan in engtin nge thalai te hi hei chuak tam ta ti te alo ni ta KGP in mang deu chu an thok lama khan arin tlak lo ti te trong ka ma tam ta a khatiang lai ta kha engtin nge balance de wa ikal theidan kha midang te hianin kan zo mang ne ama khop mai ka ron zir chua hian kumlak lo ka ron chua ka a kumle hian branch KGP le BLKGP committee a min ruat ngala tin chu ti rolin branch YMA hian kan venga hian secretary a tel ngai mi lo khamin thlang topani tin central women committee min on ruat ve ngal boka e ti khan kan kal chho nok noka i YMA lampang nia in zo na ni boka YMA phe chuan atram an zawa tram le in thana khan ne min on nominate ve a central tel ve ta chu assistant secretary khan min thlang nol maya e amak pokati khop maya e chu tiang chuanin assistant secretary kan lu khan kumsom ni pasari amo kan ni chawani a central YMA roi tu a phei chuan kan han chui thina boima khan ke ai nau pang pakhati chu om ti ania kan chiang fak lawa anau alu nau pang ber kani lo pena dot tu ver kani chuan kan in mang a the to pin e ama ro chu kan soi do chu e K3P lampang ro kha chu central a khan kate kan lu ta ka wang khan a K3P chu ka chol ange kati a e branch le biala te po khan committee tangin ka chol thla a chuanin amaro chu in khom le thil dang te kha chu thengang chu kan tel ve thowa kan soi do chu ne ma nia na thok kan nia lela ma chuan tam tak chuan ani chu man lom te thil ti na khan man tur he min nga ya ma se ke ni chu kan chua piang khan e trong mo lo no se kan sum tlang a he kani kan huna ha kan wa mang zela amai ro chu ke mai na ka practice a chuan kain man na sat po le e kan na tho kha a boi lo turani ka chua tam le jang kameng rei tiang khan kan na tho kha chu ti boi lo tur khan the topin tran kala a ten nge ka hriat chen em ma chuan e pu wanal zama kan XMP XMLA te poni a tuna party a an vice president a hi kan lu rual kan chuak ruala kumriat kha central YMA kan OB hawani i pu zama kha enton tu tam tak khi ani po kha oma college a zirtir tu ani a tin YMA a GS sinalu ta president te ni a aboi em chu ti chung chuan a zirtir na khan ti bala lo tur hian ma la ni e atia a ka chua don chuan class ka nei chuan kai o turin mi ka ruaya atia ama sum khan ti khana ruaya azir lai te ti boi lo khana kal pui ni chu tiang chuan ne keima chungchang a chuan ka na ka thok tam maya zan kamengaria kamutlema
amo chu then khat te khan chuan ai kal te ti khan la in an sung le pai te khati kan hek ve thunga amo chu tam tak i om ve thei chu an na tho khatianga OMA le thil dang anin hmana wanga an sarkar na le thil dang na atuar enge ni dor le thei lo khathil om thei ve chu ni a ni kha ka chu om lo ram se te ro he chu ka du khop mai poimo atangkai boke ani le mo tu na hianin chumi pi a chuanin rongbol na lama po I kha Sunday school zirtir tu te choi moi na te kumsom ni panga tro khatiang te in la le zel ta a tin choi moi na tam tak in dong ta ni I chumi pi a chuan tu na hianin Hagai Alumni Association Mizoram a hian kan president ania Gideon's International Southeast Aizawl South ta chuan president ani bok ta thil tam taka ani bok chulai rongbol na ap chuanin hei balance de win akal balance kan ti le thina nga a very balanced man ania ma chuwang chuan I khalai ta kha I o kan sha du chu engtin nge khatiang hebo India hi economically pon I nga don ani ti top me yang khatiang ang tur khanin I in nangma khanin I dream shim chin nge goal te I set thin nge engtin nge vo India I achievement zong hi I thlen thei nia khalai kha poimo khop maya achan chu kan thalai te tan po ani a thalai tam tak hi chu anan zira BA MA han chuaka engei ni don engei tum ka khelo ti hi chhana tam tak hi kan mu ani amo chu ke chu ka van nei khop maya atira tang khan architect kan ni don ani ti kha ne ka tum ania kan han ni chowa tin sarkar lut lawin mani om hian kan tangkai zo kang kan ti a ti khan ma kan han la a thei to pin kan han kal chowa chuan I karil ruwa chuan ne tu ma tang chuan eng na po thokila rinom takin thei to pin kan thokanga ka thona pianga chuan mi pakhat kan ni turani ti hi karil ruwa omania chutiang tu chuan kan han ti a tin midanga in ngat lowati hi ka du khopa sarkar ate point kan in ngat lo ang reng khopa amo chu sarkar kan ngai poimo lo tina lam ni lovin mani ke thei to pakhatianga ti a midang te tan pui tu ni kha kan tumani ye chutianga chuan he rongbol na chungchanga te po ani thowa ye theyang to kin rong kan bola midangin engtin ngen ti lam hi kan ngai tu lawani he tuna te po hian thilpek te po hi pathian khong ena zara thilpek kan theyang to kin hanan pe ve a kan thilpek hi engzat nge pathian ram kan tho po hi kan chin chia lem lo mase midang hian an lo hrem em zo kani ye chu tiang chuan I ke nia chuan hei kan nu ma dik hian a soi thina heng te chu pathian mal som la kan don kan pele te ni mai a hria dang a tu lo mi kan tran pui te po hi kan tran pui to pa hei tun covid chhawa te po hian asum le pai zong hian tum khat kha engzat mo kan sen so le kan tia amak ta duai te li tran pui na kan pe chok ve ni amo chu eng ma hi kan chin chia lova adong tu te poi kan wa I bo zui chuang lova hei tuna phe chon mi pakhat phe chu ama poi ka khemia lova amo chu nuai tel fe hi a har sa da wa he kan pui ani anu le pa te po kan tha chuang lo mel po kan lam hu chuang lova ma se ama mo awa ha kan pui ve top maya I khatianga kan kal chowa kha engani pathian ring chungin amor chu kan han tran pui a hian kan tran pui sual de wem han ti te po hi anom ve tho maya khami advantage ron la hi ama ro chu kan phala kan tran pui ni kha chuan diklo tak tak chom chong la ve ti khania e chu tiang chuan kan kal dana hian nge ni abik om lovin in khom te po a hun chu kan in khom maya tin he ta MHC POM thil tia po kha kan poimo dana kha ke ni a chuan nge ni kan thil tia pia ki rong bol na kan e chu kan motive kha poimo in ka khia kan na po hi kan e zon na ani rualin nge ni kan mission ani chumin ya wang chuan ne hei business as mission ti nge ni bam ti hi international a hen polian te oma global bam ti te pom ta ni henga te po hian member le engamo thiang anga han tel ve te kan ni ta ke ni ngai dana chuan thei to pin na kan thokanga tin kan na tho atang hian rong bol na thei top thianga tam kan pe chhuak torani ti hian ni ve to pa ni hei Hagai te po kan han tela pumtin hian national apo hian anuai tel hi kan ju tho ve ni kha obligation chu ani chi alawa ama ro chu
hagai te training te kan zuneya kan telna nia rong bol na nia wangin hei hi pathian mal som la kan don mi ten an dong ve tur ani kan tia chutiang chon kan luang chuak ve a soi poi kan soi chuang lem lo ama ro chu ni hei tuna hagai te kan soi chuata wa kan tar lang ani maya helai ki ma ni zinga po hian soi hi chu kan soi meu lo ama ro chu kan ti ve thina ni theng tok tok chon in mission a in chiang ema tin luang chuak tur nun nei turin nge in thorim namal som alo ni le zela alom hle me angai no ma ani le khatia chung ko pa inita a mizoram kan soi china kan ram kan re thei ani kan re thei ema central fund a kan in ngat ti te nge ele bara kan in to del lo ti te chuan chung zong zong te chuan chung kwa fa te en kol na nupui en kol na ezon na chu tiang zong song hrut khop chung chuan christian chung ko pa tin enge kan lek enge kan mamo ni aishat ne chula chu apoi mo khop maya hi kan tia kan ram le kan nam dam na tur po hi central le mo tu te mo ko ta om lo wa pathian ko ta oma kan lak ne ka khiat ber chu pathian rin tak tak nei kan mamo aning ka khia I trong mo lo ni lo sela atam jok chu christian by birth kan ni amo chu christian by faith hi kan claim ani mi zo zinga ni chulai tak chuan tin thil kan han ti pathian chu kan trong ka le kan hmui chuan kan ring ma sel ril ru tak takin kan ringam lo deuh ning kan hria khatiang kha kan ram hruai tu kan politician zinga te kan ko ran hruai tu zinga te tam tak nei lang chuan kan nam dam na hi omin ka hria chulai chu a bul le a to pa chu khalai kha ani topin ka hria thil dang he chu khami ani chuan aron in khai chuak ve mai tura ka ngai I du ber po kha I bible cha in hat na po hi om dan tur chulal pa chunga ngat la ama chu ring la ma ti ve kang ti kha ani en ton tlak tak tak inunga soi mai ni lovin hei atakin kan hua ani le chumi pi a chuanin nang ma hianin ti hian hloting dewin kan hmuta chen ni sportsman te lo ni le zela chumi pi a chuan debater thalutuk ini te tin essay zia thiam lutuk pakhan na lo ni thin te in ni le ta inni lawa ka sha chu zai lam pang hin zai tui thawem ti lai te ka se chak zai hi chu ka tui view ma se ka thiam lem lo ani chuwang chuanin a zai lam pang a hian chuan kat la cham ang reng khop maya tin a zai tu ni a chuan ngai thla tu ni hi ka du deuh reng ani tak chu na nang ma hi overall ve to pani ente he in lawa chuan jack of all trades master of none ti vel kha kan sha thina nia ma se nang chu jack of all trades master of all ang deuh hianin I om le vek sia khalai te kha inge kan soi lang ve chak shima chuan ani le lo nang ma nun kal to shima khan I in chhir na khop thil ti to ineem PMO decision siamemo khalai ne thutluk na han siama hian han ended le tu chuan hei hi chu lo ti lo ta ila ti zo khian lo ti ta ila han ti te chu kan nei nol maya ti nei kan na chungchang ate po hian tu nu a hian a kain chhir chu ni chialo na amo chu karon pa chuan nu chen ka zirna khan thok tur hen min som ani lo zu thok ta ila engma chen te chu lo om ta ila ke mani experience atan te atin mizoram zo fa te tan po hian thau mang ti te kha karil ro ka chon lo oma tu na chon mizoram architecture college te kan neya mizo zirla zirti tu te kan nei ve ta ni amo chu ta kum som thum kal to te khan chuan delhi anga te khan chon lo thok ta ila aram tan po asel ni omange han tiang chi te tin kan fa te zirna chungchanga te po hian ai ting zo ki lo ni ta se han ti te chu ka nei nol maya ama ro chu engeni ti sual lutuk chu ni lo na ti thale don te la chu ti zong hian ti la thaw mange ti the chu kan nei nol mai ani tak chu ani le piang non le la architect ini thawangem ka re haw lawa ama ro chu ka in chhir lo ka ti a chan chu hei ne soyang khan zoram dung le wanga damlai lungphun ni kan nei ve trewa kan omlo nu po a hi chon ku chhuwa kan ni han ti tur hi atam ve to ani tin chu mi piala ma chuan ka tia ei sarkara kan omlo chung hian
sans ko som ko pali te khan no pangte kum som thum em or kan ni a chu ta chuan National Standing Committee on Housing ti te tin housing akan task force ten dina chunga te chuan engani a personal capacity khan central government khan men lo ruat ve dei to ani chung te phei chu mizo a hian an om le angem ka het chia lawa kha tiang ang chi kha kan ni na awanga is kan ni awang te mo a he ta sarkar kan tho awanga committee kan jutel te chu a om maya amar chu a central a he la ya mi pasari lek non official an ro singa te khan meron tel ve a khang te kha kumli kumnga lai kha kan jutel ve a kha tiang te kha ka achievement na chon ro pui ka ti a kha kha a kalom khop mai ngày năm lẽ mấy bố em thì rồi hun thành tầm đậu pay xe cho anh ấy lẽ atop na tan nang man anh ấy xoay đủ sim in này nang man á i về cần ram em mò nang ma trung trang em mò i experience to em mò kan rom hi ne ve tu ri tam ve khop maya ama ro chu ne thil pathum te kan soi du a pakhan na chuan ni chena ka soi to tho Christian ram kan nia chanchin tha rawangin tu na hian tun din huni kan thleng ani ama ro chu kan rual u te singa tun ma kan chuan Christian tha tak pathian ring tak hitam tak mu tur anuna po oma han thil tia po kha stage kha kan kalpel deuh nge ni katia kan ngrama hian pathian rin ril ru le ti tak se taring tak hitam ta ila tun din mun ni chu kan ni om lo mange ti ka ril ro chon oma chulai chon ril ru at lakhop maya tin pakhan na chuan tun man K3P ang te OMA ang te point thil kan han ti a khotlang nun siam that ram le nam hum hal te kan han ti a kan that lo na bul kan han chui hian chung khua ani Christian chung ko thatak din tur hian ma kan laki ngain kan ria chumi chu apoi mo em maya Christian chung ko thatak khi din fekilang chuan kan har sa na khotlang ani mo rame mo ko hana po tam takhe chu kan su kiangin karing ten tun din mun chu tun din mun ni a kan malam hunata hian engtin nge tila ya hian apoi mo em chu thiam na fin na a theina sum le pai te nilovin pathian tri chuan thar din thalai te pathian tri tura kan dina chumi te kuta ram kan hlan lo hian chuan kan ngai tu om mange ti hi karil ro om reng ani kan lom le mai pathian tri chuan thar din aron ti kha hei tu na next gen Mizoram next gen organization a po patron ania pu bi ema hi ani na i tam tak kan soi seng lawa award lakte nakina i kan income kara te po khan lo chhiar ula i tu na asoi kha pat ama nu na khan pathiana in ngat i thil swal po ti lem lo pathian ring top ani zia alang zia nga pumbi ema chunga lom thu kan soi tak mewa khang athu soya tang khan pathian kan rin na lo nget se pathian kan chi na lo zwal sela mal som ni se kan du tak mewe kan lo me